Nizan atang khanin din ka duh ve ang reng khawp mai a mahse ih a huaisen hi a har a helai a rawn din chhuah hi ih zak lo awm ang taka lang si hi kan zak leh tlat hian ka ka ti ang khan keipawh ka zak tlat a din kha ka duh ka duh a mahse ka ding lo a an lo ding zel a midang kha a ai aw Lalma ding tih ang deuh khan an ding leh thin a tiang kha nia hei min hriat theuh angin dam lohna avangin ih Christmas buak vet te pawh tel nei thei lovin natna kum mah awm tawh lo mai ilang Ih, taksa te chak lo em em a, chuvang chuan ka inkhawm ngawr ngawr zai pawh zai peih hlei thei loin ih thutthleng hen chhan te hian ka ding deuh ngawr ngawr zel a, ka thiam kha a ni a, amaherawh chu tun ang hun pui tlem biak loh chu ka te kan inkhawm hram hram a, ih tichuanin kan pa phei chu ih Christmas bak vel a lang miah lo tluk a ni ta a, tiang khan kan chhungkua kan bawrhsawm na in tlak buak avangin hun kan han hmang a, tichuanin umm. Chutianga hun kan hman reng lai chuan helaiah zai thawm te kan hre reng thin a, mut hmun atang kan lo ngaithla a, kan thalai te thawm a mawi em em a, ih tel thei lo mai ila ke hi ka lo per rem a, ka lo phut rem thin a ni, ih tiang khan ka lawm em em a, an thawm te tin ih tel ve thei lo tan te pawh youtube ah te hian thanin a pi channel kal tlangin an rawn dah chhuak thin a, khang te kan lo tuipui ve thin a, kan lo thlir ve thin a. Khang te kha lu em em hi ka ti a, ih tichuanin kan dam lo chungchangah ih lawmthu kan pa chuan an sawi tawh nain ah Kohhran ho ten min hmangaihna Pathianin min hmangaihna Kohhran te kal chuan kan tawn zawng zawng avangin lawmthu ka sawi mawlh mawlh duh a, ih kan sawi thar leh duh ni chu lawkin tichuanin umm. Kan ti leh deuh daih tawng a, nimin chawhnu lampang atang khan hei kan naute in kan inat chuan inkhawm dawn avang khan eng emaw kan lo buaipui ve a ka ti ka zai khawm lo va, tin kan inkhawm pang a ka chau hrim hrim a keimah ka thak a phur leh tlat mai a, ih mahse eng emaw han buatsaihpui ve deuh ngai ka hriat avang khanin Kan chau ang reng tak chung chuan ka phe ka phe tho a, tichuan tlai lo na chaw kan han ei kham a, inkhawm te ka peih lo khawp mai le kan pan inkhawm peih ngem thum khat zan a ni a, inkhawm hram chu ka duh i ka thlen chho hram hram theih chuan a tha ang ka tia, thak phur chuan ka rawn kal tak meuh meuh a ni, khuti laiah khuan Arua te ka tawk a, a ban vuanin ka rawn thleng chho a tihian helaiah hianin i ka rawn inham chho leh a, tichuan inkhawm laklawh lai pawh khanin khami. I channa hla sarah te khanin ka ding peih lo a ni. Ka chau tak zet a, ka khaw lo leh mai dawn a ka hriat avang khanin ka haw mai dawn mawni chuan midang hi ka ti buai mai ang a aw tih ka inngaihtuah ta. I mahse haw lo chuan eng nge maw ka tlin tla hram hram thei ang chu a Pathian rin chuan ka ti leh zel ta. Tichuanin kan awm a, i Tawngtai rual zawh atang khan ka normal ta tlat mai nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathianin min ti dam nih khan ka hria ti laiah khan helai hmunah hian damna awm a ni, helai tih hmun lai hian damna awm a ni tih zuang lut ila tah chuan kan dam mai dawn a ni, kan tisa thlarau hi tih kha ka thinlungah hian lian em em a, tawp hla phei chuan kha theihtawpin ka zai ve a, nizanah pawh kum hlui thlahna te pawh Kan tel ve a, thei tawpin ka zai a, ka lam a ni, Lalpa fukin awm rawh se. Khang zawng zawng ka tih thei bia lam a ni, Lalpan min ti dam a ni. Vawiinah pawh hei ti hianin kan rawn tel ve leh ta, ka zang khai em em a, tukin zing pawh nizanah ka tiang boruak vel a nih vang khanin ih enge ka khaw lo lem in ti te ka inhnau thawng ve tho a nih chu, mahse kan hawi vel a chhuk kha ah halpuah thu tha lo deuh deuh ka tam bawk si a, kan lut leh ka chhuak leh te kha ka awm tawm a. Chuan i mahse zing kan tho kha khua ka lo thiang nuam em em a keimah lah kha zan ka mut that thei lo teh reng nen khan tukin zing chu ka tho kang nuam khawp mai a, ka lawm em em a, vawiinah hianin i ka eng nge ni kan inpek ngamna nunah zel hianin Lalpa hi a lo che thin a ni tih hi ka thinlungah a lian em em a, taka dawng tawngtu niin ka inhria a, ka lawm tak meuh meuh a ni, chu chu han dinchhuahpui ve hrim hrim kha thain ka hria a. Tin, i hei kan tirhkoh in a tiak tih bawk kha ka thinlungah hian chu ka zaikhawm thei lo a, mut hmunah muhil thei chuang si lo in zaikhawm tawp kha ka thleng zak zel a ni. Thovin i ka lo awm a, a tiak tih kha kan thalai te ah Lalpa hnathawh i lo langin nangmahni ah khan a rawn tiak ta a ni. Thlai pawh a tiak chuan chawm zui a nih loh chuan i Kangvarah te pawh i thlai kan han tuah a, Ni a sat vang vang erawh a sur miah lo chuan kan thlai tur te kha engmah lo a ni a, ih a thi leh vek mai thin a ni. Khatiang chiah kha tunah pawh hianin nangmahni ah a lo thiak ta, kha kha chawm nun a ngai a nih chu, awmhmun e kan awm ri ngawt khanin a nung zo dawn lo reng reng. Chuvang chuan helai hmunah ih a awm lai leh a hnaih lai hianin kan pan a, Chawm nung tur kha nangmah vek kha i pawimawh a ni tih kha i hria la, pan la, i mut awn hmunah lo awm mai mai suh. Helai hmunah an tal ve la, an tih lai pawh khan tel ve tumin chawn ve tum khanin lo awm la, kha khan nangmah a tiak a kha i chawm nung dawn a nih chu. I lo a chawm anga, a nung anga, chu chuan rah tha tak mai kha rawn chhuah thei dawn a ni. I thingpui tling ni turin nangmah kha buatsaih mek a ni tih kha i hria la thain ka hria a. Tin, helai hmunah thlarau pawl atangin hun kan hmang a, i Pathian thlarau hnathawh kan chan te, a hla Pathian fakna hla kan sak te, ah tiang te hi thawhkhawm hi a ngai ve em em a ni. Kan inchhe mal tawn tlan hi a ngai a ni. Mahni chauh beih chang chang a ngaih lai te pawh awm. Chutih rualin kan thawh ho a, kan tih ho a, kan thawhkhawm khan kan inchhe mal tawn a, i Mi alpui takah khan a lo tang chang thin a ni. Chuvang chuanin i mahni in enge lo thu mai lo ila neih ve zel chung kha taima takin i bei hram hram zel ang u. Chutah tak chuanin Lalpa malsawmna kan chungah hian lo thleng kan za vaiin helaiah hian ruai kan kil tlang thei dawn a ni tih kha hria ila thain ka hria a, chung tawi te te chu kan sawi ve a nih chu ka lawm e.